Tawnhriat Lawrkhawm Collected by RC a pa Pu Siamliana thil tawn Engtik kum nge nih chu ka chiang ta chiah lo va, Sangha zakua sawmsarih hmalam kha chu a niin ka hria. Kan khawdaiah chuan Sakeiin nu ho fe hawng a beih thu chu Tlang au chuan a rawn au ta lauh lauh mai. Kan hriat ve leh ah chuan ka thianpa nen chuan rang takin khawdai lampang pan chuan kan tlan ve nghal a. A hmun kan va thlen chuan rin aiin mi pawh an lo tam viau mai. Kan khawval upa deuh te chuan Sakein kan khawnu a hnuh liamna lampangah chuan A thleng hmasa piang chu an lo tir liam nghal zel a, keini pawh kan thlen phei chuan kan liam zui ve nghal a, thui pawh kan la chhuak hman lo va, kan hmaah chuan panga vel chu an liam tawh ni hian an sawi a, kan um thla hlawk hlawk mai a, chutianga kan hmanhmawh thlak viau lai chuan kan piah deuhah chuan na tuar riat re chu kan hre ta a ni. Ka thianpa chuan, Saw lamah sawn na tuar ri a lo chhuak tlat mai, i kal teh ang, a ti a. Rang tak chuan ka thianpa chu ka zui phei nghal a, ruah hi a sur deuh seng seng mai a. Duang pawh chuan a hmanhmawh hleih thei lo va, a hmun chu a rem lovin awi bak bahai ve tak mai hi a ni a. Na tuar ri kan hriat pawh chuan Natuari kan hriat pawh chuan na chu a ti viau tih hi a rum dan atang chuan a hriat thei a. A aw rawn chhuak atang chuan hmeichhia ni tih pawh hai rual a ni lo va, kan hnaih phei zel a, a bul kan va thlen chuan a lo mu a, kan khawnu pakhat sakeina hnuh liam chu a lo ni. Amah hi nutling tawh tak mai, kum sawmli ral kai tawh a ni a, kei chuan Ka pi, i englai nge na tiin ka han zawt a, mahse min chhang lem lo, a rum ngai chuan a rum dar dar reng mai ni. A chau hle tawh tih pawh chu a awm dan atang chuan a hriat thei a, an la tlai vak lo nen tlangval in awm chu an awm vak lo nge ni, thawm dang pawh chu a reh ang reng viau leh nghal a. Thawm kan han hriat chuan he lamah pui kan ngai e tiin kan au va, kan khaw tlangval an lo ni a, an lo thleng phei rang kher mai a. Kan khawnu hliam tuar chu a zawnna te siamin fe kawng lamah chuan kan zawn chho va, kan mi zawn lah chu Mizo nuah pawh nu lian pawl a lo ni ve nen kawng mumal lova han zawnah chuan a rit nek mai lehnghal. A lan danah chuan a ke lehlam chu a tliak niin ka hria, a zawi vek mai a. Ka va en chuan rum rum e tilo chuan mi lo melh kur zel mai leh nghal. Ka hriat chian ni mahsela a ruk tak chuan ka hlau rilru khawp mai. Amaherawh chu hlau anga lan chu ka duh bik lo va, han en reng reng chuan a dam chhuah chu a rinawm vak loh. Kan zawn chhung chuan a rum reng mai a, chutah Kawng kan chhuak tep tihah chuan ka va en leh chu ka rin loh lutuk mai hian min lo en kuau mai a, min lo la nuih vur vur zui. Ka hlau chuan a zawnna chu thla lawka tlan chhiat mai chu ka duh rilru rum rum tawh a ni. Mahse, midang pawh chu an tlan chhiat lem loh vang chuan ka la zawn ve hram hram a. Ka han enkual vel chuan midang chuan an hmu ve lo nge ni, an kal ngai reng chuan an kal mawp mawp mai a. Kawng kan han thlen chhoh chuan hmun rem lai deuhah chuan nghatin kan han siam rem chu a ban ve lampang pawh chu a lo tliak tel chu a lo ni. Kan inzawn chhuahna lai hi Sakeina hnuh liamna chhak lamah kan inzawn chhuah avang chuan tlangval naupang deuh te chu kan valu te koh tur chuan an kal let leh a. Tlangval chhuk thla chu an lo kir mai lo nen kan vai chuan chhuk thlain tuite chu kan zuk in zawk zawk a, kan valute nen chuan kan chho leh ta a ni. Chutia kan mizawn kan dahna kan han thlen chho chuan kan mizawn bera chu a lo awm tawh hauh lo mai a, a ngaihna chu kan hre lo tlang khawp mai. A hliam han en khan mahnia insaseng thei rual chu a ni si lo nen a mak hle mai a tih bak chu han sawi tur vak pawh awm lo a ni. A bul velah chuan a lo lum sawn a ni lo maw tiin a zawhna kan siam bul vel leh a thlang deuh thleng chuan kan han en kual leh rih a, mahse a mak khawp mai kan hmu zo ta reng reng lo mai a, midang hian an rawn la aniang han ti ngawt dawn ila a zawhna kan siam ber lah chu a la awm thlap bawk si a. Han zawng tha leiin rei fe kan zawn hnuah pawh chuan kan hmu zo ta lo. Sakein a hnuh liamna lamah chuan kan chhuk leh ta ringawt mai a, awm pawh chu an lo tam tawh viau mai. Kan mizawn nu bo thu te chu kan zuk sawi a, mak chu an ti tlang ngei mai a. Chutianga mak tih thu kan inhrilh laih laih lai chuan. Kan mi zawn nu ngei mai kha thlang lam atang chuan a rawn zawn chho leh ta si a, a lo thi tawh leh nghal a, an hmuhna hmun te an sawi chuan a thlang viau mai a, thenkhat chuan dawt sawiah riak min ngai a, mahse a zawn chho thu kha mi panga lai kan nih nen dawt kan sawi lo tihah kan valupa pakhat a tel ve bawk si a, ani chuan kan zawn chhoh dan zawng zawng a han sawi chuan a chiang ropui bawk si a, kha kan mi zawn kha ramhuai mi ni ta ang le. An lo thlen chho chuan kan mi zawn nu nen an hliam tawrhna hmun pawh chu a lo inang chiah hlawm mai leh nghal a, kan lo zawn ve ngawt kha tunge ni ta ang tih kha tun thleng hian ka la inzawt fo thin a, mahse chhahna erawh chu a awm chuang lo a ni. Ramhuai ngei a nih chu ka ring a, a rih dan em em ah khan ka thil tawn dang ka han sawi leh ange. Heta kan thil tawn hi tun thleng hian ka la theihnghilh thei lo va, ngaihtuah chhuah chang hi a la tam viau mai. Kan tlangval chhuah tak tak hma intihpa leh ramhnuai lam ngainat hun lai kan ni a, hna rum em em kan nu leh pa ten min thawh tir ngai lem lo bawk a, Kan hun awl neih angah hi chuan lui lamah te kalin chakai te kan khawr ve thin a, a nuam pawh kan ti ve thin viau mai. Thian ho chu tam tak awm ve mai la, inkawm ngei bik hi chu kan awm ve diat diat a, keini pawh chhawna leh nghing lova te nen chuan kan inkawm deuh bik a, khawiah pawh kal dawn ila tumah bang lovin kan pathum hi chuan kan inzui chawt hi ni mai. Infiamna leh ram kalna nen lam kan inzui chawt mai a, tu dang hi kan ngai ngai bik lem lo va, vawi khat chu che peih mang lo hian ka dam lo ve tlat mai a, ka khawsik chu a sang viau mai. Ka khuasik tawh hi chuan ka tlun deuh reng mai bawk, ka nu hian min awmpui thinin min enkawl deuh chawt mai a, Khatih hun lai kha chuan damdawi tha te a lo awm ve lem lo nen, ramhnim damdawi kan hriat ang ang te kha inenkawl nan hian kan hmang mai thin a, kei pawh chutiang hmang chuan ka nu chuan min enkawl deuh chawt mai ni. Ka thiante pahnih pawh hian an hman chang apiang chuan min rawn tlawh ziah thin a, ka bulah te hian rawn thuin min tihhlim tum chuan tih tih te chu an han vawrh thin a, Ka khawsik ten min thlah meuh lo vang chuan ka titi pui peih ngai meuh lo va, chutiang chuan chawlhkar hnih teh meuh chu khum bet chuan ka dam lo va, ka chau nen ka chhungte pawh chu an mang chu ang ru hle mai a, engmah lah chu ka ei mumal thei der bawk si lo. Ka pa tih ngaihna hre lo chuan tumbu leh chakai hi den pawlhin a tui chu min intir a, chuta tang chuan tlem tlem chuan ka ziaawm chho ve leh ta a ni. Chaw te pawh chu ka ei thei sawt viau mai a, ka thiante pahnih chu tlai lamah hian rawn lengin eng nge ei chak, naktuk chu kan zawn chak ang che tiin min ngaihtuah zia chu an rawn sawi a. Kei chuan chakai ai kam ngei mai ka ei chak ka lo ti a, Chhawna chuan lungngai reng reng suh, naktukah Nghingloa nen hian kan va zawn chak dawn che nia a lo ti nghal a, Nghingloa pawh chuan Ni e, naktuk chu i tel lovin kan va kal ang a, i dam ve leh ah kan kal ho leh dawn nia, kan va haw phawt ang e, lo dam zel tawh tiin min haw san ta a ni. A tuk zingah chuan an lui kal tur chu mi rawn tlawh kawi leh a, Nghingloa chuan hei i chakai ei tur kan va man dawn a, kan va kal hlanin lo tap reng reng suh a han ti a, ka nu leh pa te nen chuan kan nui dar dar mai. Ka nu chuan, Nghing lo, in hah bik lutuk ang e. A dam hunah in pathumin in kal leh mai dawn alawm. Hei, in thianpa pawh a dawm a dam tawh em hi mawle, a han ti khawmawi a. Mahse, ka thiante pahnih chuan, Ka nu Zual, enge hahna tur awm? Tlangval kan nih ve tawh hi, tiin tlangvala an han inchhal chu an zak leh hnuhnawh nge ni. Chhawna chuan, Ti rawh, nghing lo, i kal ang tih leh chhuah chu an rual a, an kal ta nal nal a. Ka nu chuan han nuih var varin, I thiante pahnih hi chu an fel khawp mai tiin a thlir liam a, tlai dar thum bawr vel a ni tawh awm e. Ka thiante pahnih chu rawn thlengin an chakai man chu min rawn pe a, ka nu chuan, Aw, in van man hnem ve, a ei zo seng dawn lo, hawn ve rawh u a han tih chu na ka thiante chuan, Nuzual, a ngai lo, kan thianpa tana kan man a ni a, a nei vek tur a ni, a tih deuh tlat avang chuan ka nu pawh chuan tih vak ngaihna chu a hre lo va. Lawm tak chung hian ka nu chuan ka thiante chakai min rawn pek chu a chhum nghal ta bawrh bawrh a. Chutih lai chuan Nginglova leh Chhawna chu ka bulah chuan lo kalin Nginglova chuan, Siamlian, Chhawna hian chakai mak deuh mai man a. An huanah kan khawi a, i dam veleh ah i en ve dawn nia, a mak zia chu ke tang hi nei miah lo va, bawppui zawng a nei a, a bawppui lah chu a lian em em mai lehnghal, a hmul hian a hmul dur mai ni, tumah pawh kan la hmuh tir phal lo va, chhuahna te huanah kan dah a, i hmuh ve hunah chuan mak i ti viau ang a ti a. Kei chuan, A van mak awm ve, chutiang chakai chu a awm thei dawn a mi? Lo dah tha tlat ula, naktukah ka rawn en ve ang. Chutiang chakai chu ka hmu ve chak alawm, ka ti a. Mahse, mak tak mai hian chumi zan atang chuan ramhuai tih buai ang mai hian Chhawna chu a buai ta. Chhawna chanchin chu a tu zingah chuan Nghingloa chuan a rawn sawi a. Chutianga ka hriat ve leh ah chuan, Min hruai thla teh, ka zuk hmu ve reng reng teh ang tiin Nghingloa bulah chuan ka sawi a, Nghingloa pawh chuan min hruai thla ve ta nghal a. Kan hmanhmawh thei lo nen kan kal sawt lo viau mai a, Chhawna te in kan thlen chuan Chhawna chuan min lo en vang vangin min lo nuih var var mai. A mitmeng ka han en chuan Chhawna chuan min hrehawm pawh hian a lang tawh lo va, a nui vur vur chu Vawi leh khatah a tawp thut mai a, maksak tak tak mai hian a rak chel chul mai. Keini chuan ti vak ngaihna chu kan hre si lo va, Chhawna, engati nge khati angai awm ka han tih chuan mi rawn en lehin lungchhe em em mai hian a tap leh ta zawih zawih mai. A bulah chuan Ka va kal hnai a, Chhawna, Chhawna, min hria em ka va ti a, a mitmengah chuan min hrehawm pawh chuan a lang lo va, a chhan pawh chu min chhang chuang hek lo. Chhawna nu chuan, Chhawna, i thian Pasiamliana lo kal hi i hre tawh lo mi? han tiin a mittuite chu a luang ngiai ngiai mai. A lainat awm tak zet a ni. Chhawna lah chu awm dan ngai chuan awmin a nu tap leh a nu tawng ri pawh chu hrehawm chuan a lang lo va, a awm ngai ang chuan a awm reng mai a, a che sawn eih lo va. Chhawna nu beidawng lutuk chuan, Siamlian, i thianpa ve hi zawng a harh chhuak tawh dawn lo va nih hi, i chawhmeh tur an va zawng an lo haw tang khan hetiang hian a awm tawh a ti a, a tap zawih zawih mai. Kei chuan thil ngaihtuah chhuah chu ka nei ta, an chakai man mak tak an sawi vang kha nih chu ka ring ta tlat mai a. Chhawna nu bulah chuan ka nu chhuan khami ni khan chhawna te khan chakai mak tak mai an man a, ke tang nei lovin bawppui pahnih chauh a nei ni awm e. A bawppui pawh chu a hmul dur niin an sawi a, chu chu in huanah hian an dah tha nghe nghe ni awm e ka han tih chuan nu chhuani chuan, Chu chu khawi laiah nge an dah a rawn ti nghal vat a, kei chuan ka nu chhuan an dahna ka hre ve lo va, nghing lovan a hria ang ka han tih chuan pawnah a tlan chhuak nghal a. Ka nu Zuali chuan an pa chu va hrilhin pawna nghing lo a lo awm pawh chu an koh nghal a, huan lamah chuan an lut thla zui ta nghal a, kei pawh muangchang chuan ka chhuk ve bawk. Nghing lovan an dahna laia sawiah chuan chakai chu a lo awm ta reng reng lo mai a, Kei pawh chuan ka thei ang tawk tawk chuan ka lo zawnpui ve a, hmun hran hran kan zawn hnuah pawh chuan kan hmu zo ta reng reng lo mai a, a kal bo tawh nih ringin beidawng tak chuan kan chho leh ta hlawm a, keini pawh chuan kan haw san ta ri ni. Kei pawh kar te veleh chuan ka pangngai leh var tawh, chhawhna erawh chu a chhe telh telh mai a, a taksa te chu a te zawng chuan a chhang a maw tih mai tur a ni. Thla liam leh meuh chuan chhawhna chuan min boral san ta a ni. A boral thleng hian pangngai taka harh chhuah leh hi a nei ta miah lo a ni. Pu Roenga thil tawn A khaw hming hi chu a tangkai vak lo bawk a, tarlang ta lo mai ila a rei tawh deuh hlek a, ka lo hre kim tawh lo deuh mai thei a ni. Sangkhat zakua sawmriat panga kum vela thil thleng daih tawh kha a ni a, khati hun lai khan kan la naupang ang reng viau mai a, mahni tawn a lo ni chiah lo nen sawisual te pawh ka nei mai thei a, kan len hnu deuha mi tih tih ka hriat te leh lehkhabu ka chhiar atang te hian khang pitlan mawi te leh an thil tawn te kha ka hrethiam chauh ni hian ka inhria. Pitlan mawi hi a nula lai tang tawh hian nula tawng tam lo tak mai a ni a, an sawi danah phei chuan a duh zawng leh a mamawh zawng tak ngial pawh hi a sawi zen zen lo niin an sawi thin a. Kan khaw tlangval mawi nen hian an innei a, an inneih hnu lawkah hian fa pawh an pawm hmain an indang a, nupa rek chuan an khawsa ve a. An khawsak pawh chu a harsa ve viau thin mai. Pitlani chuan nau chu a keng lawk lo va, an harsat ve em avang chuan Pu Hriata chu mi thing zaiin inhlawh te hian rei tak tak hi riah bo chang pawh a nei fo mai. Hetianga Pu Hriata inhlawh a riah bo hlanah hian. Pitlani chuan thawm mak tak tak hi hre thin a, a chang chuan a bul velah chuan midang awm ve awm ang mai te hian a hre thin a ni awm e. An pa rawn hawna a lo hrilh chuan Pu Hriata pangaihsam ve tak mai chuan I hriselna lama pan ve deuh a, chuvang te pawh chu ni ang, inenkawl uluk deuh i ngai a nih hi a ti liam mai zel bawk. An pa inhnuah a chhuah bo leh chuan ni khat chu Pitlani chu a mu lai rawn zentu a awm ta tlat mai a, a harh chuan a fen hnuai te pawh chu a lo phelh niaih mai a, mahse kawngka chu a lo inkalh thap mai bawk si. A hlauthawng viau mai a, min an hria anga a pasal an hrilh ang tih hlau chuan midang pawh chu a hrilh ngam lo va, Pu Hriata pawh chu rawn hawngin Aizawl lamah inhnawh tur chuan rei lovah chuan a chhuak leh ta. Hemi tumah hi chuan Pitlani hi a pa te in lamah a khawsa a, mahse amah hnaih taka awm chuan a hlatsan duh lo nge ni. Zana a mang lamah chuan mipa hmel tha tak nen hian an lo mu dun a, zinga han tho chu a fen hnuai te chu a lo inphelh vek mai a, zan lama mipa nena khawsa hrep ang mai chuan a taksa te chu a na vek thin a ni awm e. Zan lamah chuan chu a mumang a, a hmuh pa chuan a mang nge tak tih pawh hriat loh hian a rawn mutpui ta fo mai a. Zinga han thawh te hian chutianga a lo khawsak pui zan chuan a silfen chu a lo inhlim vek zel mai. Pitlani chuan a ngawih reng chuan thil tha lo zawk a thlen hlauhin ngawih bo reng chi ah chuan a dah ta lo va, a ruh lang rawt chuan a chhungte chu a hrilh ta. Tawngtai mite kovin an tawngtai tak fo ah chuan Pitlani tibuaitu tlangval pawh chu Pitlani chuan a hmu ngai ta lo va, a hun lai kha kan hre ve a, thil mak ve tak chu niin ka hria a ni. Ramhuai hur an tih ang chetna hi a niin ka hre ber a kei chuan mi sawi ka hriat ni lem lo, keimah ngeina ka hriat phak a, kan khua thil thleng hi ka han sawi leh phawt ang e. Nu no tia kan koh thin, a hming tak zo hmai a awm a. Tawng thei lo a nia, zaizir hian biak a ngai a, an unau hi an van duai em em mai a, pathum an ni a, a miang deuh ber pawh hi a tawng fiah lo hle mai a, mahse a chetzia vel chu mi pangngai ang thlap a ni thung. Sangha zakua sawmriat pali ah khan a boral tawh a, nu Novi leh a nau mipa chu an hrisel tha viau mai thung. Nu nau nau pawh hi tawng thei lo tho a ni a, tawng thei lo ni mah se a chetzia velah chuan mi pangngai an lohna a awm chuang lo va, an taihmahin an fel em em mai leh nghal a, tawng thei pangngai ni se chuan kawppui tan chuan an iai awm lem lo va, nu naute unau hi an pa hian thihsan tawhin a nu hovin an awm a, a nu pawh hi a hrisel lo viau mai. Chutiang te nih avang chuan Nunovi leh a nau Tlankima chu hnathawktu ber an ni a, buh hmun leh thlai hmun te nei vein nitin mai hian an inzui chhuak ve thin a, mi tlawmngai te chuan an pui fo mai bawk. An han tul deuh chang chuan ramah te chuan an han riak ve leh lawp lawp thin a, thawhtanah riak lutin inrinni ah hian an rawn haw ve leh mai thin a. Vawi khat an ramriak rawn haw chu Nunovi chu a dam lo vak mai a, A na viau mai leh nghal, a theih tawk chuan an in enkawl ve a. A nat deuh vangin nula leh tlangval te chuan munpuiin a theih theih chuan an tanpui theihna laiah chuan an tanpui ve bawk. An chhungkua hian laina hnai vak an nei lo nen mi pawh chuan an lainat hlawm hle mai a, thla dawn an in enkawl hnuah chuan Nunawi pawh chu a tha sawt ve viau mai a. A nu chu a chak tawh lo nen a nau Tlankima chuan a inkawl ve deuh chawt mai. Mi inpek tur atana tha an tih ang te chu a u chu an pe ve zel mai a, Nunawi pawh chu a chak sawt ve viau mai. Amah te chuan zunram te pawh a inthiar ve leh thei tawh a ni. A chang chuan a pum chu a rawn na leh thin a, a na rawn chhuah chang chuan a na thin viau ni tur a ni. A thlan fim te hi a far zawih zawih zel mai a, au pawh hi a au peih meuh thin lo va, a rum ve ngal ngal mai thin a. Thenawm khawveng te pawh chuan tha tura an rin hnim hna ang chi te chu an hawn sak cham chi ve reng bawk. A luak te chu a luak bar bar zel mai a, a tawp a tawpah chuan mi tlawmngai te tanpuina in Damdawiin lamah chuan an in entir thei ta. Hetah pawh hian kan khawtlang hruaitute chuan an kalpui ve bawk a. An han en hnuah chuan naupai tih chu an hmu chhuak ta. Tu fa nge niang tih chu zawhna a ni ta a. Miin an pawngsual nge niang a, a naufa chu a lo pai reng zawk ni. Amah Nunauin han zawh lah chuan a ngaihna chu a hre lovin a thin chu A rim deuh hlur mai bawk si a, a tua te mah chuan a ngaihna chu an hre lo tlang hle mai a. In lamah chuan an inhruai hawng leh ta, hun leh ni te chu liam ve zelin nu nawi naupai pawh chu lian ve zel mai a. A hrin hun chu a rawn ni chho ta reng mai. Amah rual ban lo lo ni nen an thenawmte chuan a nau neih dawnah chuan damdawi in lamah hruaiin damdawi inah chuan Nunawi chuan nau chu a nei ta. Nau a neih hlimah chuan Nunawi fa chu a duam em em mai a, lawm pawh a hlawh viau mai. Kar hnih a vei leh meuh chuan chu nausen chu a rawn danglam chho ta tlat mai a, zan khat thil thua a ha chu puitling ha ang mai hian a rawn ṭo a nih chu. Tu mai pawh chuan mak chu kan ti tlang vek mai a, khaw chhung titi ber pawh a ni reng a ni. Chutiang chuan mak tak maiin a rawn danglam chho ta zel a, a pian leh a taksa te chu zan hnih thum lek chhung chuan puitling taksa ang mai chuan a rawn awm a, entu pawh chu a ngah viau mai. Thla hnih a liam leh chuan Nunawi fapa chu a duh duh hian a kal thei ta mai nih chu. Hnute phei chu a hni duh tawh thak lo a, zanlaiah hian nasa tak hian a tap vak vak zel mai a, mi tam zawk chuan ramhuai fa nih hi tiin hnaih pawh an hnaih tha duh ta hauh lo mai. Hetianga tah hian a pianphung vel chu puitling pianphung ang mai ni mah se a tap thawm chu nausen tap thawm chu ni tlat bawk si a. Hmeichhia phei chuan a hmuh pawh an hmu tha ngam tawh lo va, thla veleh chuan mak tak mai hian a chin hriat loh chuan a bo ta ringawt mai a. Khawtlang chuan zawngin Mizo dana ni sarih an zawn hnuah pawh chuan an hmu zo ta lo va. Nunawi fapa zawn hna pawh chu tih tawp a ni ta a ni. Nunawi pawh chuan a ngaih hmel em em lo viau mai a, A mittui phei chu vawi khat mah tla lo an ti a ni. A naupai kha ramhuai fa lo pai hi a ni thei mai angem tih chu zawhna tam ber a ni. Keima tawn ngei hi han sawi chhunzawm ila, a tawngtu leh a hmu ve tu tan lo chuan heng tawn hriat te hi chu awi hi a harsa viauin ka ring a, mahse a tawngtu ni erawh chuan theihnghilh chu a har viau mai si chu nih hi. Kan khuaah chuan nula hmel tha deuh mai hi rawn zin a, chhungkhat em em han thlenna tur pawh nei lovin amah chuan thlenin te zawngin khaw tawn tirah Pu Thuamlina te inah chuan a thleng a, a hmel a tha nen, mikhual a lo ni leh zel bawk nen, a lo thlen zan atang chuan keini pawh chu nula rim tur chuan kan chhuak ve nghal a, a rim pawh chu kan va rim ve ta ngei a, an khua te kan han zawh chuan an khua chu Samtlang niin a sawi a. A nau an tet laia bo tawh chu a la dam ringin khaw hrang hrang chu fang kualin chu a nau bo chu a la zawn reng tho te chu a sawi a, a hmel leh awm danah chuan dawt pawh chu a sawi hmel lem loh. A felin amah lah chu kawm chu a nuam em em mai leh nghal a, amah chu a lo hmel tha veng reuh bawk nen a ruk tak chuan kan ngaina tlang viau niin ka hria. Kei pawh chu ka bang bik lo va, rin loh deuh mai hian a cham rei ta phian mai leh nghal a. Kan khaw tlangval zingah a duh zawng chu ka ni ve nge ni, ka rin ngaina chho ta viau mai a, ka vei tlut tlut hi ni tawh ber mai. Kar hnih vel han cham leh takah chuan inhmel duhna na na chu hun remchang kan neih vawikhatnaah chuan kan che sual ta. Chuta chin chu hun remchang kan hmuh phawt hi chuan kan mu dun ta fo mai a. Chutianga kan mut dun fo takah chuan nau chu a keng ta tlat mai a, kei chuan inneih mai chu ka duh laiin ani chuan a duh ve ta hauh lo mai le. Thla thum vel zet a pai hnuah chuan thi chu a nei leh ta tlat mai a. An khaw lama haw duh leh duh lo te chu ka han zawt a, inkhuaah hian ka cham riang ngai a ni a ti tlat mai a. Thi te neih leh takah chuan ka bulah chuan nau chhiat anga a awm loh thu leh thi a neih ri ngawt thu te chu min hrilh a. Kei pawh chuan chutianga awm chu mak ka lo ti viau mai. Doctor lama inentir ka duh thu chu ka hrilh a, ani chuan a ngai lo vang tiin a lo chang tlat mai a, kei chuan nupui atana ka iai loh thu leh innei mai lah tia kan sawm chuan min hnar ve tum hrang bawk si a, min hmangaih tak tak lo a nih hi tiin ka lungawi lo tih chu ka ti lang a, chumi zanah chuan kan inhau ve deuh nghe nghe a, a tu zana ka va len leh chuan a lo awm ta hauh lo mai. Pathuamliana te bulah chuan in mikhual hi khawi lamah nge tei chhuah a ka han ti ringawt a, Pathuama chuan tukin zing khan an khaw lam a pan tawh alawm tiin min lo chhang a, min lo nuih vur vur mai. Keimah vang a nih chu ringin ka khawngaih viau mai a, a thi put nen haw leh nghalin a zan a zan chuan ka pa te bulah engkim hrilhin ka um zui ta nghal a. Hmeichhia chutianga ram palei lenga amah maia han kal vel tur chu kan ngaihtuah chuan ka khawngaih viau mai. Samtlang khua hi kan khua tang hian ni hnih kal vel zet a ni a, ka theih tawk a chak chuan Samtlang khaw pan chuan ka kal ngar ngar a, zanah pawh chuan ka hmu lo va. Zanah pawh chuan ka mu lo va, mahse a zan hnihnaah chuan ka lo chau ve tawh nen hmun remchang lai melhin ka muhil ve ta. Chutianga ka mut thil lai chuan mang mak tak mai hi ka nei a, ka mangah chuan ka lo kawp reng tawh kan khua mikhual anga rawn lut chu chiang tak hian ka lo hmu a, khawi laiah emaw hian min lo hruaiin khuar khurum thuk deuh maiah hian min lo nam thla a, ka lo chhuak thei ta reng reng lo mai. Pawn atang chuan ka thiannu ngei mai chuan za em em mai hian min lo nui a, khati khan i thih thleng i tang tawh ang a han tih chuan khuar khurum pang vel atang chuan pangang lian deuh deuh mai hian rawn vak chhuak a, ka hlau lutuk chu tre tuar tuarin ka thang harh zui ta nghal a, ka mumang a lo ni hlauh chu ka va han lawm kher tak em, khua pawh chu a lo var diar diar tawh, ka harh hnuah pawh chuan ka hlau tlat mai a, Samtlang chu ka hlat tawh lo nen var ṭian atang chuan ka kal leh ta a ni. Chawhma lamah chuan Samtlang khua pawh chu ka inchhir thleng ta. Samtlang khuaah chuan chu nula chu ka han zawng ngial thin a, mahse tumah chuan ka mi zawn chu an lo hre reng reng lo mai. In tin ka zawn chhuah hnuah pawh chuan tumah chuan an lo hre hauh lo mai a, chutiang awm an hriat loh thu te chu an lo sawi zel mai bawk. Beidawngin Samtlang khuaah chuan zan khat riakin a tukah chuan ka haw leh ta. Zanah chuan ka muhil ngam ta der lo mai a, mumang ka nei leh chu ka hlau ni ber mai. A zan khatna chu ka kal tlaivar ta thak mai a, zing zing khawiin hma deuhah chuan ka mizawn nu ngei mai chu ka hmu ta hlawl mai a, ka hma lamah chuan dingin min lo en reng mai a. Engati nge i awm dan tur pawh min hrilh lo va, i pawng tawng chhuah ngawt mai ni ka han ti a, ani chuan min chhang lo hian min rawn nuih ta vak vak mai a, a hmel chu a rawn dang sawt viau mai. Mitthi tawh thisen khang vek tawh hi ang ka ti ber mai a, ka hlau chuan tlan let ka han tum a, mahse ka tlan thei ta reng reng lo va, a awmna lam ka va hawi leh chuan ka hmu ta lo va, a hma lamah chuan ka han tlan leh vak a, ka lo tlan thei viau mai. Ka thei tawk a chak chuan tlan zelin tlai lamah chuan kan khua chu ka thleng ta. Ka lo zui ve thin kha ramhuai nula lo ni reng mai em ni ang? Tun thleng hian ka ngaihtuah chhuah hi chuan mak ka la ti tawp thei lo a ni. Ramhuaiin an hruai bo. Hei hi Khampat Bungpui en tura ka han zin tuma ka hriat a ni a, a mak dangdai ve khawp mai. Khampat khawpiah lawkah Kanan khua a awm a, Kanan atanga KM thum velah Thah deuh khua Kanmagayi a awm leh a, chumi khua thleng chu a ni. He khawpiah lawkah hian Ramhuai tlang tia a hming an vuah tlang sang tak a awm leh a, a sangin kham chhawr dawh sang tak mai a ni a. He tlangah hian mi tam takin thil mak tak tak an lo hmu fo tawh thin a, chungte chu ni dangah kan la rawn sawi dawn nia. He kua he khuaah hian chhungkaw pakhat, fapa pakhat leh fanu pakhat nei an awm a, a u zawk hi kum sawmi niin a nau hmeichhia hi kum riat mi a ni a. Tlai khat chu an nu leh pa te lo feh hmuakin an chhuak a, khua thim lek lek tawh. An nu leh pa te in an thlen hnu thleng pawh an rawn kir tak lo vangin khaw chhung tlangval tlawmngai ten kar khat chhung an zawn hnuah a nau zawk hi an hmu a, a u zawk hi thla hnih hnuah ramriak hovin an hmu a, an hruai haw ve ta a ni. Thil awm dan an han zawt a, a nau hi chuan engmah sawi duh lo va, a u chuan heti hian a sawi ta. Kan nu leh pa te lo feh hmuak turin kan kal a, thlam kan thlen hnu pawha kan inhmuh tak lo vangin hawn kan tum a. Hawn kan tum lai chuan ka nu te ni awm tak hmeichhia pakhat leh mipa pakhat kan hmu ta a, kan zui nghal a. Chu mite chu lui dung an zawh thlak zel avangin kan um ve hlawk hlawk mai. Kan um phak ta a ni. Ka nu leh pa hmel chiah an pu bawk a, kan kal ho va, mahse kan be tawng zo hauh lo va. Dum hmun kiangah hian chakai kuah ni awm tak a awm a, kan bih chian chuan a lo lian ta hle mai a. Ka nu ni awm tak chu a luh tak avangin kei pawh chu ka lut ve a, a hnuah ka nau hi a rawn lut ve leh a, ka pa hmel ni awm tak pu chuan hnung a rawn khar a, a chhungah chuan mi an lo tam khawp mai a, ruai an lo ṭheh mup mup mai. Kan ril chu a ṭam tawh em avangin kan kil ve nghal a, mahse kan chaw ei chu chakai leh changpat hlir a ni. Tui kan ti em em a, mak kan ti bawk si. Mahse, ka nauin haw ngen hnuah chuan ka nu leh pa kan lo ngaihte hmel chu a rawn danglam ta vek mai a. Kan zak ve ve a min chawi chung chuan ramhuai tlang chungah min dah a, zanah kan kiangah min awm chilh tlat mai a. Chhunah chuan lei kawrawng chhungah min hnuk lut thin a, ka nau bo hnu atang phei chuan Hmel maksak tak takin mi an insiam chhiat khum chiam thin a, mahse chakai leh changpa te min pe reng a, anni pawn an ei ve mawlh mawlh thin a. Haw ka chak thu ka hrilh ngun lutuk avangin min khawngaih ta niin ka hria. Zanlai dar 12 velah ramhuai tlang chhip lerah min dah a, chakai leh changpa changel hnaiin min fun sak bawk. Min kalsan ta a ni. Hetianga min kalsan hnuah hian. Khua ka nghak tlaivar a, zingah tlang chhip atanga chhukin thlo laiah ka vak kual a, chutih lai chuan mi rawn man ta a ni tiin an khaw mipui leh a nu leh pa bulah a sawi a, mak tak mai chu thla hnih lai bo si kha a thuamhnaw a bal miah lo va, engmah thuamhnaw thler lai pawh nei lo va, ramhnuai khawsa ni ve bawk si kha a bo hun chhung pawh ni khat lek bo angah a inngai ve tlat mai thung. An man lai pawh hian naupang kum sawm mi lek e ti lo chuan a chak em em mai a, patling parukin an man hneh tawk vel a ni. Mak ve tak chu a ni. Bathroom chhungah bai NDK Zarzo Liana He thil hi kum sanghnih palia ka thiannu Jessica Lalnunthari Tharte nena kan tawn a ni a. Thartei hi ni 26 thla thum sanghnih pakua khan a boral a, a boral cham hriat reng nan ka rawn sawi ve dawn a ni. Phai lama zin vei vak thin tan chuan Gauhati Hotel pakhat Vandala Hotel hi hre lo kan awmin ka ring lo va, a changkang thawkhat hle bawk. Tin, khual chhawntute han thain an fel a, an mawng a zang em em bawk. Ka thiannu Thartei nen thal chawlh hmang tura kan rawn haw lam chu kan tum dan chuan Mizoram House a thlen ka rilruk laiin ka thiannun Vandala nuam zawk chu bakah super market a hnai zawk a a tih avangin chu hotel a thleng chu kan ni a. Kan thlen zan atang chuan light a chian tawk loh avangin G-set 40 kva an on a, mahse kan room chu light chu a chiang thei tlat lo va. Waiter Raju a chu ka ko va, room dang third floor ah min sawn chho ta a ni. Kan inbual harh a, inhnuai lamah ka va chhuk ta a, Thartei chu ka hruai lo va, a hnu minute 45 velah ka phone ka theihnghilh tih ka hre chhuak a, ka han rawn chho leh a, kan room chu a inkalh lo vangin ka lut mai a, ka phone chu ka charge a, rel kan chuan laia ka lei Reader Digest ka chhiar mawlh mawlh a, bathroom chhungah thawm ka hria, tui no chu. Tuia suak thawm te, inbual thawm te a rawn ri a, kan room hi a phui that bakah room dang thawm hriat a har khawp mai. Mahse, inbual thawm chuan ka beng chu a ver ta tlat mai a, ka tho a, bathroom chu ka kik karh karh bawk. A chhung lam atanga a inkal avangin Thartei chu a la inbual a nih ka ring ve mai a. Thawm reh hnu lawkah Thartei chu room a rawn lut a, a lo bazar daih niin bathroom chu ka va nam leh a. A inhawng leh thei ta mai lawi si a, mak ka tih deuh hlek avangin Thartei ka hrilh ve a, ka awi lo, i dawi zep ropui si min ti ta zek mai ni. Kei pawh chu ka nui ve mai a. Zan khat chu kan mut hnuah thawm ngai chiah chu a rawn awm leh ta. Ka tho duh ta lo va, mahse minute 30 vel bak minute 30 vel bak a rei a ni ngai lo va. Kan chau deuh vangin kan muhil nghal mai a, a tuk zingah kan bazar a, dar kua velah kan room kan thleng a, ka inbual hmasa a, ka inbual zo chu khumah phone ka khawih neuh neuh va. Thartei chu a inbual nghal bawk a, a inbual lai hian light a chiang kuang lo leh pek a, a phe deuh zuk zuk mai. A inbual lai chu a rawn rak chhuak ta chiam mai a, enge ni ta ka tih chuan vainu a ti ringawt a, a tap vak vak mai ringawt. Enge vainu chu ka ti leh a, vainu hmel chhe deuh bathroom ah awm a tih takah chuan ka va kal hnai a, light lah chu a thim hmak tawh si a. Ka phone chuan ka va kah kual vel a, thil var mihring pian zia ang deuh hlek nei, sam thlah hnuang ni awm tak, bathroom banga lut tlang zawk ka hmu a. Mahse, thla ni tih chu ka chiang bik chiah lo. Ka phone kha tunlai phone changkang tak tak chhuah hma ami Nokia chhuak hmasa ber chi ho, idea sim lar lai mi ho kha a ni a, a hmai lah inches hnih lek a ni bawk sia, ka hmu piah thei ta vak lo a ni. Tharte i ṭah reng avang chuan inhnuai lamah kan chhuk thla a, Rajua chu thil awm dan ka hrilh vek a, kan room a thil thleng chu heti hian min hrilh ta. Doste, in rawn thlen hma thla sarih velah khan in room ceiling fan ah Assamese tho a hming Swati Mai a in awk hlum a, a pasalin thah a tum avanga beidawng in awk hlum a ni nghe nghe a, room kha investigation kal lai a nih avangin kan khar reng a. Nizan hmasa khan room dangin beisei avangin kan pe chauh a nih kha, a zia lo hle mai tiin chu room chanchin tlem chu min hrilh ta a, mahse ka thiannu Thartein awm chhunzawm a duh tawh lo vangin Raju-a chu a zan a zanah Mizoram House-ah kan inthlah tir ta nghal a ni. Mizoram House kan thlen hnuah hian Thartei chu ka zawt chiang a, aman min hrilh danin. Ka inbual zo tep tihah towel chu en lovin ka ban mai a. A thim bawk si a, towel ni lovin mihring hmai hi ka va khawih tlatin ka hria. Ka khawih nawn leh ngat a, mihring hmai ngei lo ni. Light a phet zuaih chhung khan ka kiangah vainu chuan min lo melh kur mai a, a hmel chhe si a, a sam a thur nen tih ngaihna ka hriat lo vangin ka rawn rak chhuak ta chiam mai ni kha tiin min hrilh a, a mak ngei mai. Tualthattu Jomar Arbano by NDK Zarzoliana Kan chenna khawvelah hian dinhmun leh nihna inang lo tak tak, rilru put hmang inkar hlat tak tak kan cheng ho hlawm a. Mi thenkhatin hming thatna ropui tak hum chunga khawvel an chhuahsan laiin thenkhat ve thung chuan chanchin ngaihno bei lo zet hnutchhiahin an hringnun kawngka chu an khar ve thung a. A bikin mahni mihring puite that thin tute hi khawvelin a ngaizam mai mai ngai lo va, misual chu hrem a nih ngei theih nan leh misual vanga mi tha inhremna a tawrh palh mai lo nan ukilin hma an la a, chu chu court din chhan pawh a ni ngei mai. Mahse khawvela mihring kan chen chhung hi chuan tualthahna rapthlak tak tak leh Serial killer sehhel tak tak te chanchin hi hriat tur hi a awm reng mai dawn a nih hi. Suahsual avanga mahni mihring puite that thin tute hi serial killer kan tih te chu an ni mai awm e. Chutiang ho zingah chuan tualtha hmang Jomar Arbano pawh hi mahni hringnun diary ziak chhe ber pawl zingah chuan a tel ve ngei awm e. Kum sangha zakua 37 chawhma lamah khan South East Asia tuipui vela khawsa hnam chi khat, khawvel hnam tin chi tin te zinga hnam langsar lo leh mite hriat hlawh lo tak mai Sama Bajau hnam ho zingah chuan tual thahna rapthlak tak a titu hriat hleih theih si loh blind case kan tih ang chi hi a thleng fo mai a. Chung lai chhe vela khawsa te chu an ti thla bar em em mai bawk. A hmasain Sama Bajau hnam chanchin hi tlemin han hrut zau deuh ila. Bajau hnam hi Southeast Asia an cheng ber a, an pian leh murna ber pawh Southern Philippines chhe vel mai a ni a. Hnam hnufual ang reng tak leh mahni tang hma sia lo tak an ni a, an khawvel neih chhun chu tuipui a ni a, an dam chhung hun chu tuipuiah an vui liam thin a ni ber mai. Lawngleng, lawngte, lawng kar kal chi an tuk a, chumi hmang chuan ei bar chu an zawng thin a ni. An hmeichhia te leh naupang te thlengin tui hleuh leh lawng kar vel chu an hnehsawh em em vek a, tung chho a kal mihring zingah chuan Bajau hnam ho tluka tui thiam leh tui ngam hi an awm kher awm lo ve. An nitin eizawnna chu sangha man a ni a, sangha man turin tui hnuaiah meter 20 atanga 30 te thawchham miah lovin an li luh thei tlat mai ni. Tin, an tuar a chhelin khawvawt pawh an ngam nang ngiang mai. An khawsakna tuipui zau tak chu an in, an khua, an ram a ni tawp mai a. Khawvelah hian lungkham teh chiam an nei lo va, sum an nei lo va, an mamawh ve hek lo va, duhamna an hre lo va, insikna leh mahni hmasialna te pawhin an zingah hmun a chang ve lo a ni ber mai. Khawvel politics hian a tibuai phak ve eih lo va. Middle East-a bomb puak ri te pawn an thin phu a ti rang phak lo va. Pawisa nawt thi leh sport car tih te phei hi chu a rim a ra pawh an hre phak ve lo va. An hringnunah lungkham em em tur an nei ve lo vangin hringnun chu a tha fir thei ang berin an hmang a. Duamna khat mi hausa tam tak te nun chu an nun tlawm tak chuan a hnuai chhiah zawk mah awm e. Kum sangkhat zakua 37 kum tir lamah chuan Heijong chhungkaw member paruk chu chin hriat lovin an khuang cher bo hmak mai a, an lawng leh an bungrua erawh khawih hmel hem a ni lo va, an lawng karna tiang pawh a kim thlap mai si a, chu chuan mite mak ti hlawh hle mai le. Chumi ni tang chuan chung lai chhe vela cheng Bajau hnam ho chu an bo ta zauh zauh mai a, a bik takin hmeichhia leh naupang chu an bo ngun zual a, tam tak chuan ramhuai hnathawhah an ngai hman hial a ni. Chutiang an bo thin avang chuan vengtu an inruat a, mahse awmzia nei lo tih an hriat hnuah chuan an zingah hnam dang leh hmel thar an awm leh awm loh an han indap leh a, Mahse, chutiang hmel thar awm reng reng chu hmuh tur chu an awm bawk si lo a ni. Bajau ho hi insawn kual reng an nih avangin an in pawh rikrum thila sawn kual vel awlsam thei ang ber tura duan a ni thin a. Tum khat chu an insawnna tur hmun pakhat an va thli thlaina lamah mitthi ruang pakhat tui chunga rawn lang chhuak chu an chhar ta hlawl mai le. Chu ruang chu tu dang ni lovin. Hei zawng chhungkaw pa ber a ni a, mahse a ruang awm dan leh a taksa hliam awm dan chu a dangdai kher mai. A pum chu zau taka zai thler a ni a, a chhungah tiau leh saruh a chhungah tiau leh sarua siam sangha zaina chemte hmu a ni a, tin a pumah thuina hnu hma fiah fahranin hmuh tur chu a awm mauh mai bawk. Hei zawng ruang an chhar chu ngun takin an han en dik a. Engvanga a pum chhunga chem leh tiau lo awm ringawt nge ni tih chu rei lovah an hre thuai mai. Tha ni hnuah a kaw chhunga a ril lak chhuah a ni a, tin a ruang chu zawn hmuh a nih mai lo nan a kaw chhungah lungtum leh tiau thahnem tak hnawh ni hnuah thui pum a ni a, tichuan tuiah pil bo vang vang tura paihthlak a ni tih an hre thei ta a ni. He thil rapthlak tak hi tu tih nge ni ta tih chu an zawhna lian ber a lo ni ta a ni. Nikhat chu Basil leh a thiante sangha man chuan an chenna hmun atanga kilometer riat vela hla tuipui kam hmun pakhatah Bajau ho kut chhuak ni lo in lian ang reng tak hi an hmu a, chu inchhungah chuan sava chu an futlar dul mai bawk. Chu chuan sangha mantute mit a la hle mai a, mahse, Tumah lut ngam chu an awm si lo. Nakinah chuan chu in chu an rinhlelh misual chen a ni ngei a an hriat avangin an luh chhuah ta a, chutan thil hmuh chu rapthlak an ti ngei mai. Chu in chhungah chuan pindan paruk ngawt mai hi lo awm a, pindan pakhatnaah chuan mihring ruh leh sazuk ki a lo awm teuh mai a, mihring ruh thenkhatah chuan tisa them hmuh tur pawh a la awm nual bawk. Pindan pakhat leh ah chuan mutna khum ang deuh hi a lo indawh kang a, thing a siam niin chu khumah chuan thi khar leh mihring sam leh hmul a lo awm thur mai bawk, a rim chhe em em mai a ni. Pindan pathumna ah chuan mihring ruang thar lam tak tak leh mihring vun saphaw anga kaih pharh pariat lai chu a lo awm bawk, tin sasahna hmanrua. Chem pian danglam tak tak te hmuh tur a awm bawk a, sakhaina thir kawm te chu bangah a lo inkhai tlar dul mai a ni. Thliin chu in a rawn chhem zawng chuan chung ho chu a inkhak ru dual dual mai thin a ni. Pindan dangah chuan thir kawl leh khai diat lian tak tak a awm teuh bawk a, pindan tawp berah chuan tuikuang lian tak savun khawr pum hmanga siam leh rubber a siam kuang leh kuang lian zet mai hi a lo intlar put mai bawk. Chungah chuan sulphuric acid a li leng lung mai a, mihring tisa chiaralna hmanrua ngei a ni tih a hriat theih a ni. Chung thil te vang chuan Bajau ho chu an thin chu a ur na ngiang mai. A titu lah chu an hre nghal mai thei si lo va, anmahni leh anmahni pawh an inringhlel rum rum hial a ni. He thil titu hian eng atan em em nge hetiang thil hi a tih tak mai le tih chu an rilru luah khat tu ni ta a ni. Tualthat chu tualthattu chu man a nih ngei theih nan an thil hmuh chu khawih chet lovin an kalsan ta rih a. A kha tawkin chung lai hmun chu an mit si reng bawk. Kum 1937 kum lai hawl vel a lo nih chuan Bajau hnam zingah mikhual hmel thar hmuh tur chu a lo awm ta. Chu mi chu Philippine chhul chhuak a hming Jomar Arbano ni. Jomar hi han in mai chuan gentleman dik tak, pa ai ria lam deuh, hmel fel leh fel hmel em em mai ni a. Mi rilru hneh thei tak leh zaidam hmel em em mai ni. Mahse, chumi phena a nun chhungril ber inphum ru erawh a rap thlakin mihringte chenna khawvela cheng ve lo tur hial khawp a mawi ni lawih si a. Jomar hi Philippine rama piang a ni a, a naupan laina pa chuan a ram tanna hmunah a hruai thin a. Chuta a thil hmuh thin te chuan a nunah nghawng tha lo tak a rawn thlen dawn a ni tih tumain an ring phak ngai reng reng lo a ni. Kum sawm a nih laiin tum khat chu a pi dam lo kan turin damdawiin ah a kal ve a, chumi ni chuan a pi chu a boral nghe nghe. Chumi ni tang chuan doctor thiam tak ni chak hle mai a, a rilru chu doctor nih chakna chuan a tui hal a, a ngaihtuahna fim a bual ah vek a ni ber mai. Tichuan, thing delh loh lung delh lovin a rawn puitling chho ve zel a, kum 16 a niin an in leh lo chhuahsanin Philippine chhimchhak lamah a rawl bo ta vang vang mai a, chu chu kum 1920 chho vel kha a ni. Jomara bo hnuah chuan a nu leh pa te chuan an han zawng ve lawp lawp thin a, pamawl mang ve tak ram tal leh sasat mi panaran ve mai tan chuan fapa tlan bo zawnga buai reng chu a zuang awm bik lo a ni mahna a pa chuan a zawng zui ta lo va, mahni thisen zawmpui ngei pawh han hmuh loh rei takah chuan an hre reng ta bik lo va. Zawi zawiin Jomara chanchin chu a tham ral lai lawk a, mahse kum 1937 ah chuan Bajau hnam ho zingah pawi khawitu rapthlak tak ni turin a rawn inlar leh ta a ni. Jomara chu a tual that lai tumah in hmu lo mahse a ni tih lo chu midang tumah han rinhlelh tur a awm nawm si lo. Amah pawh tual thattu leh pawi khawitu nih a inhriat chian em avangin fimkhur thei tawpin a che a, chutih rualin mitin mai chu an ral kher tawh avangin a tan thihna pawh a ban phak mai a awm ang a ni ve ta. Sihal ver vek ang maiin zanah lo chuan a che chhuak ngam meuh lo va, a ni telin a kawng chu a ping ta ni ber mai. Jomara hian Bajau ho bakah hnam dang tha nei nual mai. A mi man te chu kahhitna hmang lovin enchhinna atan a hmang ber thin a, nghet takin a phuar tha sauh sauh mai a, chem nen a hangin an dul te a zai sak a, an ril emaw an lung emaw a phawrh sak fo thin bawk. An ha tha lai phawi sak vak a chin bakah an rak bengchheng a nih chuan an dangmawn te bakcheh hriamin a chep thla hlawk mai thin a. Mi thenkhat chu a thah a thah hmain plastic chhuan tui sa lutuk ten an kut leh banah a far thin a, chuta an na tuar lai hmel leh a nau thawm vel chu atan chuan hmuhnawm leh rimawi tling phak tlat mai a ni. A sawisakna tuar lova an thih hnuah chuan an taksa chu a chan dar vek a, a then chu a chhum fil vek thin a ni. Thenkhat chu a phuar hlawm a, thelret ip chhungah a hnuh a. An bengchhen deuh emaw tlan chhuah an tum nia rinhlelh deuh te chu tui sovin a daih nghek mai thin a, a then chu an aw chhuah loh nan super glue emaw far hnai ban zet maiin an hmui chu a char sak a, operation emaw enchhinna a neih dawn chuan an hmui inchar chu enkawl zui tawh lem lovin an biangah te a verh kaw tawh mai thin a, chuta tang chuan tui chu a tulh mai thin a ni. Jomar Arbano hian mihring tihhlum nan tur chi khat arsenic pawh hmang fo bawk. Arsenic hi thir lam chi oxygen boruak nena chawhpawlh tur thil chi khat a ni. A mihring thah te a tam zawk chu an lu tan bungin tui sovin a chhum fo mai bawk. Tin, a nun rawng tluk zetin a remhriatna leh a thluak pawh a tha a. Philippines a awm laiin tleirawl pakhat a that a, a chan sawm vek a. Kar khat laia rei tuia a chian hnuah thelret nen a chawhpawlh a, a hal ral ta vek a. Thelret kang rim avangin tumah in ruang kang rim chu an hre ta lo a ni. Jomara hi a tual thah dan hi serial killer ngau ngau zingah pawh a che uchuak viau mai a. Mi thenkhat chu an pum a zai hawng a, lung a thun teuh a, a chhilh pum leh a. Tuia thlak leh mai thin. Chutianga a tihte zingah chuan Heijong leh a fapate pahnih an tel a ni. Nikhat chu Jomara chuan enchhinna atan hmeichhe pakhat ruk a tum a, Bajau ho mut reu hun awm velah a che chhuak ta. Mahse, hei tak hi Jomar tan thihna dar vawtu a pawi khawih a zawnga a tana pawi ber mai chu a lo ni ta reng mai ni. Bajau ho chenna in lam pan chuan lawngin zanah a feh chhuak a, tleirawl pakhat chu a ka hup sakin a nghawngah a zai sak ngawt pek a, mahse chu tleirawl chuan a lo bei let ta tlat mai le. Chu tleirawl chuan Jawmarangal chu a vaw tliak lo chauh mai a, an thawm avang chuan midang mutui lai chu an harh a, an rawn ri ta hluai mai le. Jomara chu rinhlelh number one a nih tawh avang leh an hmuhna hmun hmuna man tawp tura thuchhuah siam tawh an nih avangin Bajau sawmrual chuan Jomara chu an um ta. Jomara ngei mai chu a lo kalna lawngte chuan hmun thim lam panin hmanhmawh takin a inkar ngauh ngauh a, chutih lai tak chuan Bajau ho chuan lawngleng nen an um zui ta. Vaukama a chuan chhuah hmain an hual chep a, an man thei ta a ni. A chanchin, a chet dan leh a tual thah dan an han hriat chhuah takah chuan tual thattu rapthlak bera chhal ngam a ni ta hial mai reng a. A awmna hmasa in leh ram an va dap a, mihring lu ruhro thahnem tham tak te thuamhnaw mawih chhe tawh eng emaw zat an hmu chhuak bawk. Tichuan Jomara chu mihring a thah tak te a thurukna hmun sawi tur leh a tual thah dan chanchin puang turin an ti a. Mahse, a mihring thah zawng zawng a puan hmain Bajau pa pakhatin zanlaiah a ru chhuak a. A ke pahniha hrui a hlingin hrui lehlam chu lungtumah a hling bawk a, tuipuia a paih ta daih mai a. Nunna tam tak latu leh mahni mihring puite rawng taka thattu Jomar Arbano chu chumi zan vek chuan an chhe tinreng phurin a khawvel kawngka chu a lo khar ve leh ta a ni. Jomara hi a tual thahnaah hian hawrna leh mipat hmeichhiatna kaihhnawih lam thil engmah a inrawlh loh avangin mi rilru buai anga ngaitu an awm laiin thenkhat ve thung chuan doctor thiam nih duh vanga enchhinna tura mihring that thin niin an sawi a, chu chu ama insawi dan pawh a nih bakah mite rin dan tlang lawn ber a ni. Jomara hian a tlem berah mi 20 chu a tha ngei an ring a ni. Doctor Ricardo chanchin hi han bih zui dawn bawk ila, mihringin ama mihring pui ngei mai enchhinna atana a hman tluka thil rap thlak hi a vang khawpin ka ring hial thin a. Indopui pahnihna hun laiah khan Germany sorkar khan an concentration camp thenkhatah khan experiment rap thlak tak tak a kalpui thin a ni a. Concentration camp-a doctor lar tak, Chief Medical Officer ni bawk Doctor Mengele kha a chen a biah biah ngei mai le. Amah kha lehkha thiam tak leh doctor thiam tak a nih rualin ama mihring pui ngei mai kahitna hmang hauh lova zir chianna atana hmang thin a ni bawk a. Mihring thisen leh taksa atanga science-in a hriat belh duh zir chianna atana a mihring puite hmang thin a ni. Na chhawkna pakhat te pawh tel lovin an mihring man khawm te taksa bung hrang hrang an pumpui leh taksa bung hrang taksa bung dang te chu a zai a, a phawrh chhuak hmiah hmiah mai thin a. Khatianga a mihring puite chunga chet kha nuam a ti tlat mai a, khami vang khan khawvel chuan Angel of Death tiin a hriat phah ta reng a ni. Auschwitz concentration camp-ah chauh pawh ni lovin Ravensbrück concentration camp-ah kum 1942 atanga li thum vel thleng khan Germany doctor te khan kahhitna pakhat te pawh hmang hauh lovin enchhinna rapthlak tak an la kalpui zel a. A thil hmuh chhuah tum ber chu an sipai te tana chak leh zualna tur thuruk a ni mauh mai. Mihring ruh tihrawl, thazam siam thar leh mihring pakhat atanga mihring danga ruhsawn kualna chungchang chu Ravensbrück concentration camp-ah chuan ngawrh takin a zir tluk tluk thin. Doctor ho chuan lainatna leh khawngaihna tel map lovin an anpui a siam ngei chu nachhawkna zangkhai pakhat mah hmang lovin an enchhin ta fo mai le. Tin, mihringin a mihring anpui ngei mai experiment atana a hman tawh zinga rapthlak ber pakhat dang leh chu 1943 October ni 28 a USA Navy ten. Philadelphia Experiment an kalpui kha ni ngei ang le. Kha enchhinna ina tum ber chu mihring hi second rei lote chhungin hmun dangah va kaltir thei dan kawng hriatna atan a ni a, chu thil chu teleportation tia sawi a ni thin. Teleportation awmzia i hriat theihna atana awlsam ber tur chu kum tlem te kal ta Mizo tawnga an lehlin an lehlin zui tak loh Heroes film kha ni awm e. Chu enchhinna chu a hlawhtling viau mai a, US Navy Destroyer chu hmuh theih lovin a bo pil zauh zauh mai ni. Mahse, a chhunga chuangte chuan chu enchhinna chu an chhawm zui ta zel mai a. He experiment a zawh hnu daih a an ina an awm lai te, kawtthler leh khawi khawi hmun emaw a an awm laiin an bo leh thut thut mai thin a ni. He lawnga hnathawktu zinga tam zawk chuan rilru leh taksa piansualna leh natna hrang hrang an nei zui ta a ni. He experiment chungchang hi hun rei tak thup ni thin mah se, astronomer Doctor Jesup-a hnenah Navy hotu pakhatin a rawlh ruk a. Doctor Jesup-a hian hun rei tak chhui zui hna kalpui a, mahse tawpah chuan mak tak maiin thah a ni zui ta a ni. He thil thleng chungchang bik hi sawi tur ngaihnawm tak tak a awm a, mahse he thila hun tam tak senga chhuitu Doctor Jesupan a thil chhui rough draft chu vawiin ni thleng hian hmuh zui tur awm lovin a bo hlen ta hmak mai ni. Damdawi a enchhinna kan tih ang chiah hian mihring chauh ni lo ransa pawh enchhin a neih a ni ve fo bawk a, rul tur thahna antivenom enchhinna atana sakawr hi an hman lar ber a ni hial awm e, tin beram pawh hi an hmang ve thin bawk. Rul tur hi a inang vek lo va, tur chi hrang hrang inpawlh niin a then chu thihpui nghal khawp a chak te an ni a, amaherawh chu heng rul tur chak tak laka kan him theih nan rul tur thahna han siam thin a, chumi tan chuan rul tur vek kha an hmang tangkai thin a ni. Antivenom chi khat Crofab Ovine an tih bawk hi entir nan hmang ta ila, rul tur an lak khawm kha theipui tham si lovin beram taksa an chiu lut a, chu rul tur lo deuh leh tur chu beram taksa chuan antibodies a ti chhuak a, tur chi hrang hrang mah ni se khang tur do let thei antigens hrang hrang kha beram taksa chuan a lo pe chhuak a ni. A hnu ni rei lo teah rul tur tho kha an chiu lut nawn leh a, chutah chuan Rul tur that thei, antibodies, chu beram taksa ah chuan a awm vek tawh a ni. Chung beram thisena antibodies te chu an la chhuak a, laboratory ah chromatography hmangin an thliar a, an la hrang ta a ni. Chung antibodies an lak hran te chu a size a len avangin mihring taksa ah chiu luh nghal mai chi ni lo va. Thingfang hma enzyme awm papain an tih hmang chuan an ti te leh phawt a, chu chu mihring taksa a rul tur thahna atan an chiu lut ngam ta chauh thin a ni. Hetianga ran chunga enchhinna an ti thin pawh hi mi tam tak chuan an demna hle mai a, pakhat dam nan pakhatin a tawrh thinna khawvelah kan cheng miau si a tin ni. Tawnhriat dah khawm by RC a pa Pu Liantluanga thil tawn Thil mak leh danglam han tawn hi ka nei ve lem lo va, han sawi tur pawh hi ka nei tlem viau mai. Tuna ka thil tawn ka sawi tur pawh hi mite tawn ang em em chuan ngaihnawm dawn lo mah se, ka thil tawn zinga mak leh danglam awm chhun ti mai ila chung chu a nih avangin kan sawi ve mai mai ange. Ka rinai tak hian mi hian an hre chakin a hria te pawn an ngaihlu hle mai ni te pawn ka hria. Kum sangkhat zakua sawmsarih paruk kum kha a ni a, lo vah zawh awl len lai ka tawn a ni a, khang hun lai kha chuan lo te kan han vah zawh ah kha chuan ramva leh lui kal te mahniin a chhe lai deuh han thawm that te kha tih tur awm chhun chhun chu a ni mai a. Aw len lai ngang a nia sal a tam ve nen heng hun lai hi khuaah pawh sa lu lu hnem hun lai ni thin a, Zokhaw tinah chuan chu chu a nih dan chu a ni deuh vek awm e. Ramvak mi ve tak hi ka ni a, han chhuah vah loh deuh hi chuan khua hi a har ve vang vang thin khawp mai. Tum khat ka ram chhuak chuan thil mak deuh mai hi tawn ka nei a, ramhuai an tih thin ngei hi a niin ka hre nghe nghe ni. Chutia ka ram vak khat deuh khawhar chu ni khat chu Tumah thurualpui pawh nei lem lo chuan keimah chuan ram vak tur chuan ka chhuak ta a. Kan khawchhim lampang, thingsamual lampang chu panin hlawhchham pawh chu ka inring bik hauh lo. Ka chhuak hma ve deuh nen ka thlen chuan a la hma ang reng viau mai a. Sahnu thar deuh zawng chuan ka vak kual leh ta. Hmun khatah chuan nghalrual chet tlatna thar deuh mai hi ka hmu a, ka rin chian chuan chung lai vel theitit vel chu an lo nawr a lo ni. Chahna te chu siamin hmun dang pan lo chuan ka chang ta nghal a, ka chan rei ve tak viau hnuah pawh chuan thawm chu a reh dak mai a, an hnu hma chu a tha rem avang chuan ka beidawng duh lem lo va, an lo chhuah ngei chu ka ring a ni. Ka lo en kar mai a, chutih lai chuan ka piah fe ah hian an rawn ri ta thak thak mai le. An rawn innawr ngek leh that that thin bawk a, ka kap ngei dawn chuan ka hria, ka lawm ru viau mai. An rawn tlan tur lah chu ka lo chang vang mai nen, fimkhur tak chuan ka lo melh ran a, anni pawh chuan ka channa lam chu an rawn hnaih ve zel bawk a. A rawn chhuak chiah si lo chuan ka hmuh phak chiah loh ruamah chuan an innawr ngekin an rak nasa mai a, an rawn chhuak mai turah ngaiin ka che sawn duh lem lo. Mahse, khua thim deuh chhulh tawhah pawh chuan an la rawn chhuak duh reng reng lo mai a, khua chuan thim lam chu a pan zel nen chhuka veh chu ka rilruk ta a ni. Chhuk tuma insiam ka tum lai tak chuan an rawn an rawn chhuak chho ta, ka thut ngai chuan thu leh nghalin ka lo en kar mai a, a tirah chuan te reuh te te pahnih hi an rawn chho va, an hnungah chuan an ni ai lian ve deuh zawk pali lai hian an rawn zui nghal mai bawk. A thlang lamah chuan a lian tih hriat tak hian a ri leh hruih hruih thin a, chu chu beisei deuhin a lo chhuak hmasa chu ka kap duh lem lo va. Ka sanghal kah tum ber pawh chu a rawn lang chho ve ta, ka rin loh deuh chu ka hmu ta hlawl mai le. Mihring ang hian kut leh ke nei a, a lu chu sanghal lu ni bawk si. Mak ka tih chuan ka kap thei der lo mai a, ka khur dar dar mai. Ka mit vai nih chu ringin ka mit te chu ka nuai deuh nawk nawk mai bawk. Khua lah chu a thim deuh chhulh tawh bawk nen ka hmu sual mai mai nih te chu ka ring a ni. Mahse ka mit te chu ka nuai nawk nawk a, chumi hnuah pawh chuan ka hmuh dan chu a la pangngai reng mai a, ka kah ngawt dawn chuan ka la hmuh ngai loh leh hriat ngai loh a nih nen ka ngam chiah bik si lo va, a tla kual lai chu ka en reng a. Ban leh ke nei tih loh chu sanghal pangngai ang thlap chu a ni bawk si. Lei te chu a nawr ve tur tur mai ni. An tla kual vel chu en rengin an tlat liam hnuah chuan hmanhmawh taka chhukin in lam pan chuan ka kal ta nghal vang vang a ni. Ka thil hmuh ka sawi chuan tuman an hriat tawh thu chu an sawi lem lo va, thil mak ve tak chu a ni. Pu Lalhlira thil tawn. Kan unau upa ber ka nih avang hian ram hi ka tang hma em em a, kum 13 ka nih hian ka nu leh pa te hnung zuiin kawl a ni chhuak chhiar hian ram ka tang ve tan a, mipa naupang ka nih lai tang rengin ka zuan hi a zangin thiante zingah pawh harh fal an tih ang chi hi ka ni a, inhliam pawh hi ka inhliam tam thin viau reng a ni. Khatia ram ka ṭan hnuah khan hlau em em nei lo, mahni mahni thawveng chi an ti ang tawp mai hi ka ni ve nen, keimah te hian ram ka riak ve fo mai a. Ka pa hi a van duai a, ruhseh natna in a tlak buak a, hna hi min thawhpui rei thei lo va, kum 16 vel ka nih aṭang kha chuan ka pa khan hna kha a thawk hlei thei tawh lo hrim hrim a ni. Ramva leh thangkam te hi ka nuam tih zawng a ni a, mahse silai te kan neih ve loh vangin thang hi ka kam nasa a, kan khuaah pawh hian kah ni lo, a aw a awh ngatah chuan kei aia awk tam hi an awm lo a ni. Chutianga hmun tin hmun tanga vak, chutianga hmun tin hmun tanga vak cheh ta nang ang chu eng eng emaw tawn pawh hi ka ngah ve ang reng a, mahse belhchian lem loh. Mi zinga a ni ngei e tih thei erawh ka tawng meuh lo thung a ni. Thil pakhat han sawi hmasa ila, ka thang kam tuma ka thil tawn a ni nghe nghe a, sakhi thang ka kam a, thang 20 chuang lai ka kam a ni. Chumi thang daiah chuan aw pawh ka awk zauh zauh tawh. Tum khat ka zuk en leh chu ka sa la hmuh ngai reng reng lo hi ka thangah chuan a lo awk a. A pian hmang hi uluk deuh hlekin kan sawi ang a, hmu ve tawh te an lo awm takin a ke leh a taksa vel chu zawhte nen hian a inang viau mai a, a len zawng pawh kha zawhte chal tiat vel a ni awm e. Ke hma lam chu neiin sava thlang hi a nei tlat mai thung. Tin, a lu pawh chu sava lu ang hian a awm a, kut tum tiat vel lai an ni ngei ang, a lu pawh kha. A awm hmul vel chu a buang thla deuh thuk mai bawk a, a mei chu zawhte mei angin a mei hmawr chu a var bawk, a mit ko tlang chu a var chuan a inrin kal raih mai bawk. A bang zawng chu a dum vek a ni thung. A lo la nung leh nghal a, a lo chau tawh viau mai thung. Ka hawlh pawh chuan engtin mah chuan min ti peih tawh hauh lo va, a mittui te chu a tla ve zawih zawih ni mai hian ka hria a ni. Ka hmuh ngai la ni lo nen ei chu a chak awm fahran si lo va, thanga a tanna chu phelhin chu veleh min rawn en vang vangin bai auh auh chung chuan muangchang chuan a tawlh liam ta a ni. Ka ngaih chu a tha thei der lo mai a, ka rilru nuam lo lutuk chu ka haw hma ta ringawt mai ni. Ka haw hnua ka sawi chuan ti ngei lo hawn loh leh aw an ti sap sap mai a, a ei tlak dawn si loh tih ngawt kha ka lo ngaihtuah a, mina an hmuh ve duh tur lam reng reng kha ka lo ngaihtuah lo a ni. Ka aw leh hunah chuan ka lo hawn tawh dawn a nia tiin ka chhang ta hlawm ringawt mai. Mak takin chumi kum atang chuan buh leh balah hian kan tluang ta riau chuan ka hre thung. Thil pakhat han sawi ve leh mai mai ila, midang tawn ang em em ngaihhlut awm leh ngaihnawm a ni ve kher lo mai thei a, mahse keimah ngeiin ka fiah a nih avangin sawi tlakah chuan ka ngai ve a ni. Nikhat chu ka pu silai ka haw a, ka ram vak ve a, sih pakhat hi ka va hmu fu a ni. An lo kan zing viau mai tih hriat tak hian an hnu pawh chu a lo chiar ve dup mai a, a channa te siamin ka chang ve ta a ni. Silai hi ka pu khat a, ka put tum hi chuan ka kap ve ziah thung. Sa ah hian ka tluang viau ni maw? Thang phei hi chuan ka awk hnem tawh hle mai a. Si lam bih chuan ka thu ngawi reng a, chumi tum chu ka hlawhchham dawn ni maw? Khua chu a thim deuh chhulh tawh ah pawh chuan eng sa mah chu an lo la chhuak lo va. Sa chu sawi loh khau chher leh lei hrik hram tak ngial pawh chu a reh duk mai. Ka ngaihte lam lam chu a tha lo hle mai a, a boruak te chu a rawn danglam sawt riau hian ka hria, ka hlauh deuh vang a mawni dawn le tih te chu ka ngaihtuah deuh ut ut hman. Chhak lam atang chuan lung hi a rawn lum thla a, pakhat chauh a ni lo, a ri atang chuan sawm chuang lai mai lum ri chu a ni ngeiin a lang a, a thawmah chuan lung rawn lum ho pawh chu a lian hlawm hle niin a lang bawk. Ka awmna zawn vela rawn lum thla tura ka ngaih chu ka piah deuhah chuan an rawn lum tlang ta hlawm a, lungte chu eng emawni hian an rawn um thla tih hriat tak hian an rawn rak thla nawk nawk mai bawk. An sawi tak erawh chu ka hre thei lem lo, huai lampang an nih ngei chu ka ring a, chutianga a rawn rik thlak lai chuan boruak te chu a lum deuh huk huk ni hian a hriat a, an rawn ri thla buan buan a, an rik liam chuan ka thaw deuh huai thei. Hmanhmawh tak chuan ka chan hmun atang chuan chhukin ka haw ta nghal nal nal a ni. Pu Kapliana ramhuai tawn. Ramhuai leh thla tih vel hi chu ka tawn ve ngai lem loh avangin ka tawn hma kha chuan ka awi ngai lo va, mahse mahni ngeina han tawn takah chuan han awi lo ngawt thei chu a lo ti bik lo. A fiah zawk nan a hma lama ka nun kha tlem han sawi tel bawk ila a tha awm e. Ka tlangval lai chuan tlangval fel ve pangngai tak ka ni thin a. Keini tlangval ve lai te chuan han ti ve khang lang ila, ramhuai leh thla te hi sawi neuh neuh leh ka hmu han ti leh nawlh tawk lah an awm leh nawlh thin bawk. Mahse, tawn leh hmuh ka nei ve lo vang hian a hmu te sawi pawh hi ka awih ngai lem lo va. Ka tlangval lai hian zu hi hunpuiah hi chuan ka in ve thin a, Nupui te ka nei ve tak hnuah khan engtik laiin nge a ngawl ka lo vei ni? Tlai tin in lo chuan ka awm thei lo thuai a. Nuam ka ti bak bak thleng chuan ka in ta fo mai a. Ka taksa chuan a zo ta lo ni maw? Zan khat ka rui chat thla ka harh leh chu zan lai pel hret ta awm e. Ramhuai an tih ngei mai chu ka hmu ve ta. Tun hnua ka ngaihtuah leh hi chuan han hlauh em em na chhan tur kha awm hian ka hre lem lo. Mahse khatih lai khan ka hlau lutuk kha ka a lo chauh kha ni lawih si a, thil mak ve tak chu ni. Ka thang harh ka thu chhuak chiah chuan kan bangrela ramhuai lo uai thap chu ka va hmu a, min lo en thap mai. Ka la kai deuh chhu mai nen ka hmuh sual anih te chu ringin ka mit te chu ka nuai a, mahse an uai dan ngai chuan uaiin min la en thap tho mai a. Pakhatin min rawn chhiat khum chiah mai chu hlauhna chuan min rawn man nghal a, kan nu chu kai thovin a mipa zawk chuan ka chelh deuh run mai. Ramhuai ho chu hnar bo turin ka ti a, ani lah chuan a hmu ve thei der si lo va, ramhuai ho lah chu an nui ar ar mai a. Bangrel saw va vaw phei pawp pawp rawh ka tih takah chuan kan nu pawh chuan ramhuai ho awmna bangrel chu a vaw phei ta pawp pawp mai a. Ramhuai ho pawh chu an kalsawn ta diak mai. An reh ta vang vang mai a, keimah chuan zu ngam tawh hek lo le. Kan nu chu inzunpui tirin ka zun zawh chuan kan mu leh ta a ni. Thawm pawh chu a rawn awm leh ta mai lo va, kan nu chu rei vak loah chuan a muhil nghal suk suk mai a, Kei chu ka hlauh vang ni maw? Ka muhil hlei thei der lo mai a. Ka nu awm lohna lama piang hawia ka inlet chuan ramhuai ho chu ka hmu leh ta. Tawng lo tur chuan zaizir chuan min rawn bia a, ka tawng ngam ta der lo. Zaizir bawk chuan pakhat chuan min han hui a, kei pawh chu tho chhuakin a nawmna lampang pan chuan ka kal phei ve thuai mai bawk. A chhan tak pawh chu ka hre bik lo va, pawnah chuan min hruai chhuakin buhzem lamah chuan min hruai a, buhzema ka zu bilh buah ka hai khuh leh thlap chu an rawn hai lang a, kan zawn chhuak ta a, kan luhka ah chuan a tuitling chu kan inhau ta a ni. Ramhuai ho chu an hlim dar dar viau mai leh nghal a, pasarih an ni a, an rui thei lo ni maw? An awm dan chu a danglam ve hauh lo va, kei lah chu ka tui tawh viau mai. Anni ho lah chun mut chu an phal der lo mai a, ka rui tawh lutuk ka han chhing sek chu pakhat chuan rawn kuai dak a, min rek ta mai. A tet teh reng nen min rek hnehsawh viau mai a. Ka mitmeng chu buaiin ni khaw hre lo chuan ka awm ta a ni. Ka harh chuan khumah hian ka lo mu a, ni pawh a lo sang viau tawh mai. Zan lama ka thil tawn lah chu mak tak maiin chiang tak mai hian ka hre kar mai a, ka nu bulah chuan thil awmzia te chu ka zawt ta a ni. Luka ka zu rui, ka chahthlak thu chu thinrim awki deuh chuan a sawi deuh hmuar hmuar a, ramhuai ho chu an lo bo diak tawh, zu pawh chu ka inchhunzawm ngam ta lo va, a tir lamah chuan ka taksa pawn harsatna pawh tawk nasa ve viau mai, mahse ka ramhuai hlauh luatah ka nghei hlen thei ta a ni. A hnu deuh thlengah chuan kan nu bulah tak ngial pawh ka zu ngei chhan dik tak hi ka sawi duh ngai lo va, ka hrilhlimah phei chuan ka ramhuai hmuh chu a lawmawm thu ngawt chu a sawi hial a ni, ka zu ngei chu a lawm ve viau a ni ang chu. Si chakai laihna thil tawn. Pilai Ori hi amah dam tawh lo va, a thil tawn pawh hi ama hnen atanga ka hriat a ni lem lo nain a sawitu hian a hriat chian hmel viau mai nen a tak ngei a nih chu kei pawh hian ka ring. Chuvang chuan kan dah kan dah lang tel ve leh dawn a ni. A chhawng kual duah viau nain ngaihthlak a nawm zawk nan Pilai Ori-ah hian ka rawn inchan leh mai ange. Tha lai nia lo lamah thlai leh an hna te a rem chho bawk nen chawhmeh tur hi a vang viau mai thin a, rawngbawltu ber nih chuan mang te hi a ang ve rum rum thei nia. Chutiang te nih vang chuan ni khat chu seat chakai lai tur hian ka chhuak a. Tumah thurualpui lem lova keimah maia chhuak chu ka ni a, hmeichhia e ti lo hian ramhnuai hi han ṭin em em hi ka nei lem lo va, a hma lamah pawh hian vawi tam keimah hian ramhnuaiah hian ka kal fo tawh ṭhin a, chumi ni chuan enga ti teh lek nge ni, ni dang ang lo tak chuan hlauhna chuan min tlak buak ta riauh mai a. Mahse, a hma zawng zawngah pawh engmah ka tawh ngai lem loh avang chuan ka intihuai lui ve tlat mai a, ka tum ram lam chu ka pan ve ngar ngar mai. Si ka va thlen chuan chakai pawh chu an lo kai tha viau mai a, chawl khawmuang lo chuan ka lai nghal mawlh mawlh bawk. Chutianga ka lai hnuah pawh chuan hlauhna chuan min tham er er mai a. Ka hnung lam leh sir vel te chu ka enkual deuh chhen mai a, engmah chu hmuh ka nei lem lo. Lai zelin chawhma ka laih chuan sawmsarih vel lai chu ka man tawh. Chawhnu lam rei lo te laih leh haw chu ka tum dan a ni a, chutianga chhun chaw te ka fa khamah chuan laih leh nghal mai tum hian ka ding leh nghal a. Ka ding chiah tihah chuan ka piah lam atang chuan thawm chu a rawn ri that that mai. Ka tuthlawh lian ken chu hum nghet ve sauh sauhin lo chang titih deuh chung chuan thawm rikna lampang chu ka lo en deuh ran bawk. Mahse engmah chu an rawn chhuak phei lo va, a reh leh ta daih mai le. Kei pawh chuan eng sa emawni ram tla vel mai mai an nih ring chuan chakai chu ka laihsan leh ta a. Rei pawh ka laih hma chuan ka bul maiah chuan eng emawni hi a rawn ri dup mai a, ka phu nasa lutuk chu ka ṭe ṭhawt thei hial a ni. Ka khur nghal zawih zawih mai bawk a, ri lo chhuahna lampang ka hawi phei chuan eng emawni hi fiah lo tak hian a lo lang a. Mak tak a ni, ka thuam chu chuhin ka tlan haw ta nghal a, ka va hawi let leh chuan chu thil chu thingkungah chuan tek kualin a lang chiang tawh viau mai bawk. Ka hlauh em avang chuan rei pawh en ngam lo chuan hma lam pan chuan ka tlan leh ta nghal thuai a. Ka la tlan thui hman lo tihah chuan ka chunga thing velah chuan a rawn tek phei ve zel mai a, chung lam ka hawi pawh chuan ka hmu thei ta reng reng lo mai. A thawm erawh chu ka hre reng mai thung. Ka hriat dan takah chuan min chhaih vel ni ber hian ka hria. Tlan pawh chu ka tlan chak thei lo, ka thau ah chuan min man tlat mai a, ka pen te chu a sak hlur mai hian ka hria. Ka tlan lui ve zel takah chuan engmah pawh chu ka hre ta lo va. Mahse, chawl khawmuang ngam hek lo le, khaw thleng chuan ka tlan ta thak mai ni. Ka la tlan thui ber tum a ni hial awm e khami tum kha. Kan pa bula ka sawi chuan ani chuan chutianga mi tibuai a chhai vel tu chu i hmuh si loh chuan ramhuai ngei an nih chu. Heng ramhuai ho hi Khamhuai tiin an sawi thin a, a chhan pawh ramhuai dang ang lo taka an sual bik em vang hi niin a lang a, ramhuai ho zingah chuan a tam ber an nih pawhin a lang tiin min hrilh a, mi dang dang te pawh chuan ramhuai ngei a nih chu an ring vek a, ramhuai ngei a nih chu han ti tawk pawh an tam viau mai bawk. Hemi hnu lamah hi chuan keimah hian ram hi ka chhuak ngai ta reng reng lo va, chhuah a tul viau pawh hian thian nei lo hi chuan ka chhuak ngam ta lo va, Fe kawngah tak ngial pawh tun hma zingkar tuma kal hma mahni chauha kal vak vak thin khan mi rual lo chuan ka kal ngam ta der lo a ni. Pu Lalngura thil tawn a kum zat chiah kha ka chiang ta lo va, kum sangkhat zakua sawmsarih vel kha ni tain ka hria, ka hresual deuh mai thei bawk. Hresual lo chuan ka inhria, thlipui tleh hun lai nia. Thlipui tleh chuan kan in chu a lo rawp ve deuh tawh nen a bang hmai tam vak lo chu len chhia. Zan lama thawk a nia zingah chuan kan hmu chauh nghe nghe ni. Tam phei chu a chhe lem lo thung. Tuk thuan bar khama mau put a siam tha tur chuan ka inrua hman a. Tuk thuan bar zawh vekah chuan mau pu tur chuan ka chhuak ta nghal a ni. Vawi hnih put ka ngaih dawn avang chuan ka vawi khatnaah chuan Ka vawi hnih pu tur chu ka sat nghal a, ka sah mawlh mawlh lai chuan patling han tawng leh nak nak thawm hi ka hre thin. Kan hawi velah chuan tumah chu ka hmu der lo va, ka pu tur ka tel lai te chuan a rawn phun ri leh mar mar thin a, khawi lai mi emaw thliin a rawn beng fuh thin a nih chu ka ring deuh va, ka ngai pawimawh duh ta lem lo a ni. A vawi hnihna tur pawh chawl leh lovin in ka thlen chuan tuite inin ka kal leh nghal a, ka mau dahna ka va thlen chuan mau tel sa ka dah chu a lo inphelh darh vek mai a, ka nen chian chuan ka tawnna hrui chiar hrui chu a se seh chah te pawh ang hle mai a, tel tha leh sawk sawkin kal leh mai chu ka tum a. Ka kal leh dawn lai tak chuan ka chhak lama mau chu ulh tliak tu awm ang mai hian a puak ri ta pawp pawp mai le. A puak thuai thuai hi a ni ber a, eng nge maw ni dawn chu tiin ka hawi chho nghal thuai a, engmah chu hmuh ka nei lem lo. Mau kung pawh chu an tliak che vel chu hmuh tur chu a awm der lo bawk. Mahse, a puak lah chu a chawl hauh lo mai thung. Ramhuai thil ti nih dawn a ni tih chu ka hrethiam nghal thuai a, ding khawmuang tawh lo chuan ka haw san ta a ni. Pu Rangkhuma zawng kah by LHS Colney. A ni leh thla kum zat chiah ka hriat chian tawh lo vangin ziak lang lo mai ila, amaherawh chu thla bial zan taka thil thleng a ni a, amah hi tunah pawh la damin Lengpui khuah a la khawsa mek a ni. Hriatthiam a awlsam zawk nan ama sawi danin ka rawn dah mai ange. Nikhat chu fangfar kham bawr vela zawng rual an hmuh thin thu kan thenawm pain min hrilh chu ve turin chawhnu dar thum velah ka inpu chhuak hnak hnak a. Ka kalna tur hmun hi khua atanga hnai te mai kilometer hnih pawh tling mang lo a nih avangin ka thleng thla hma hle mai a. A hmuhna lai vel min hrilh ka thlen chuan meizuk te siamin ka han thu chawl vang vang phawt. Zial te ka zuk zawhah chuan Darli bawr vel a ni tawh awm e. Kham kar pheiah chuan ka vak phei tan ta, thui pawh ka kal hman lo tihah chuan zawng rual thawm chu ka hre ta a ni. An zinga a pachal ni ngei tur a lian deuh ber, a thiante piah deuh thing zara thu vang mai chu ka kap thla nawlh mai a, ka zuk chhar chuan a beng hnuai hret vei lamah kapin a bek ding lamah a tlang a, ka nen chiang vel a, a thi chiang hle in ka hria. Cape te puiah ka ak a, a tlai deuh tawh bawk a, a thiante pawh ve tawh lovin ka kir san leh ta a ni. Kal lama zial ka zuk chawlhna hmun ka thlen leh chuan khua chu a thim tan tawhin thla pawh chu a eng nuam tawh khawp mai. Thut chawlhpa zial zuk siam tura ka iptepui ka nghat chu ka zawng kah, a lua ka kah tlang leh a thi chiang tawh nia ka hriat ngei mai chuan a kut pahniha ka iptepui tlang lo vuanin thla eng chu a lo thlir vauh vauh mai. Kan hmu phut mai chu ka phu chiang ngei mai. Ka chempui chuan a phek zawngin kan hem hrep mai a, a zal zui ve mai bawk. Zial te ka zuk zawhah chuan ka kal leh ta a ni. Kham kar, kawng rem lo lai ka kal lai tak chuan ka ipte pui chu a rawn che leh ta dat dat mai le. Ka ipte pui ka nen leh nak chuan thla eng bawk chu a lo thlir leh vauh vauh tawh mai. Ka ngaih chu a tha lovin min rap ve lek lek tawh mai ni. Kawng rual rem zau lai ka thlen chuan ka iptepui chu ka la thla lawk a, ka vial nawk nawk a, chempui bawk chuan ka hem leh hrep a, a zal ve leh mai bawk. Nuam ka tih tawh lo bakah min rap ve tawh vang chuan hmanhmawh deuh takin ka kal sawk sawk a, khaw thlen hma deuh mi leipui bag te ka thlen chuan kawng chho leh mumal lovah ka kal chakin ka chau deuh bawk nen. Thla te a lo muang leh deuh tawh bawk nen, ka thu chawl tur ka iptepui ka nghat tur chu ka iptepui hrui huan meuh chuan thla eng chu a lo thlir leh deuh deuh mai chu chauh tawh nen ka thin chu a thawk thut mai a, ka rek chhuak nawk nawk a, a nghawngah chuan ka zai hrawih mai a, a thisen a far theih chhung chu ka far tir hnuah chuan a zal ta a ni. Mak ve deuh mai chu a thisen a far chhung chu a tal char char tih thei a ni. A zal hnuah pawh hian a meng kar reng mai a, a mit pawh a siam theih miah lo mai bawk. Ka rap deuh bawk nen ka paih daih lo chauh a ni. In ka thlen hnu pawhin ka khawih duh tawh lo va, a sa kha hrang khat pawh ka ei duh lo tiin min hrilh a ni. Thil indeng mai mai a ni ang em? Bai, Si Sabereka ti Kima. Mumanga Habal chu unau hnaiah chhiat tawk an awm duh. Pawl riat ka zir kum 2004 January a ni a, ka mumangah ka ha kha a han bal nasa khawp mai a, a naktuk tlaiah kan unau hnai kan chipui nu pakhat chu lungphu chawlin a thi ni. 2008 December thla ka mumangah vawi tam tak ka ha bal a, 2009 January thla tirah ka u ngei chu mahnia intihlumin mual min liam san tawh bawk. 2009 a thla tak kha ka hre lo va, ka mumangah pawh ka ha a bal nasa khawp mai a, a tuk chhunah ka thian tha ngawih ngawih chu bike a chuan lai chuan kawng chhakah lunglumin a delh hlum a tih chanchin ngaihnawm lo tak ka hre bawk. 2010 a thla ka hre ta lo va, college kal tura Tahan, Sanmio-a ka zin tumin ka cousin teina ka riah zanah chuan ka mangah ka ha chu a bal nasa leh pek khawp mai. A naktuk zingah chuan pa tia ka koh theih zing ami Sanmio-a cheng chu a thi tih zual ko thu kan hre leh nghal a. 2023 March thla tirah ka mumangah ka ha lo bal leh pek a. Hemi tumah chuan unau hnai thi an awm duh tih ka chhungte ka hrilh hial a ni. Rinang ngei ngeiin Letpanchhawng khua Kawlphaia awm ka cousin chu thisen sangin a thi thut tih zualko kan dawng leh a, ka chhungte chuan i thusawi kha a va dik hmel ve min tih phah hial a ni. A tak ngei a thil thleng by Elizabeth kum sangkhat zakua sawmkua pariat a ni a, Paite leh Kuki buai lai vel khan Chachi tam pak leh Alu sing tam inkarah hian Gypsy in kan tlan phei a, Gypsy chu chumi khaw inkarah chuan a tlan thei ta lo va, a tyre ah hian lungte kut zungpui tiat lek hi a tang a. Ka putea a hming chu Thangbawi a ni a, ani chuan theihpa tawpa lak chhuah a tum pawn a la chhuak zo lo va, Gypsy chu start kan tum leh hrim hrim ang e a ti a, kan lut tur kha a seat hnuah chuan hmeichhe pakhat sam sei tak mai hnute pakhat chauh nei hi lo thu a, ka hmu chiang lutuk, midang ho pawhin an hmu a ni, kan hlau chu kan chuang ngam ta lo va, keiin kilometer riat lai ramah kan kal pha a ni. Khua kan thleng a a tukah motor chu an va la ta a ni. Ka thiannu chhani Ka thiannu hi HIV natna ve a ni a, Manipur-ah lo kalin Jakhama, Nagaland-a khaw awm a ni a, a puan hralh tur hi a rawn la thin a, amah chu Dimapur-ah in luahin a awm a ni. Kan inah puan la tura rawn kal apiangin a rawn thleng ziah thin a. A thih hma zanin min rawn phone a, a rawn kal tur thu te, a rawn kal ni tur leh a rawn kal leh chak tawh zia te min rawn hrilh a ni. A rawn kal dawn ni ah chuan ka zuk phone a, midangin a phone an lo chhang a, a hma lawka a boral thu min rawn hrilh. Chumi zanah chuan ka khum bula ka tui inchhawp thin chu a lo zawh tawh vangin peih vak lo chung chuan zawka lamah tui thun turin ka va kal chu Thleng leh bungbel zawng zawng chu a lo tla darh nuai mai. Ka dah fel a, rei lo te TV ka en leh a, ka off ve ka off leh vek hnuah ka mu leh chiah chu ka TV en chu amahin a rawn in on ringawt mai le. A tukah ka thiante Dimapur lama mi ka zuk hrilh a, anni pawh chutiang chiah chiah an lo awm ve tho thu min lo hrilh. Mak kan ti khawp mai. Kan thiannu chuan min tluah kan ngai ta tawp mai ni. Lamka kan thenawmah hian hmeichhe pakhat hi a awm a, a nuhrawn chuan a enkawl duh loh vangin a pa nu a pi bulah khawsain Aizawlah pasal a nei a, a pi chuan a boral san chhunzawm mai si a, a pasal nen fa kum hnih mi lek an neih lai chuan a pasal chuan nupui dang chu a neihsan zui leh ta mai bawk a, Lamka chuan rawn haw lehin a pi ber a boral tawh nen a case ta a ni. Tum khat chu damdawi eiin a OD ta a, a ruang hi a pa te chuan an la a, inriak te an ṭin hnuah chuan a nuhrawn chu inah amah chauhin a awm a, a thla chuan a nuhrawn chu a beng nek mai a, amah lah hmuh theih ni bawk si lo. Chhun zan zawmin ni thum chhung a beng a, a nuhrawn chu a hmai zawng zawng chu a vung vek e an ti ṭhin a ni.